Chhingchhipah Venkhan branch YMA ten Serchhip sub headquarter YMA in Khompui kan don tura karon som don cheu in local velo ten voksa te pom dona Kumin kum sang hi som hi pathum chau tha tarik ni som hi panga changa ni som hi pasari thole ni achanga ni nga ni chung hian Serchhip sub headquarter YMA in Khompui vuisari na chu Chhingchhipah playground na nei ani dona he hun bang tur hian Serchhip sub headquarter hwam chu YMA member zong te kan so ma cheu email lo mu ve nge kan bei se nya local ve nge yang che chào tụi em. chào được đấy Anh nghe mình có đang xóm trên tệ. ya hay tun tha ni som hi panga changa ni som hi pasari hian hi helai Chhingchhipah veng roi a hian Serchhip sub headquarter YMA Khompui kan theng do na chu ta chanin YMA member tam the ang ber local turin kan so mani Tuna hian in Serchhip district sub headquarters YMA Khompui chu au conference te pawniang chu hei Chhingchhipah Venkhan playground a thleng dona in bo saina kal meka thei to ban chhuah meka a chung an phuar zo ti to a hei lam tual po zau don viawa Serchhip ami hemi kan district ami lo po a chim tu an du le pon du to khan e kan leng do ni ti kha kan an soi du a chual YMA ho a member to sim ka cholong kal vek turin kan som cheu ni hei pandal ni a anuam don khop mai heta hianin valu palo hlatlang ve tlat mai a kom du lok kan ya enge in sak din hun vel hi me silok te tu lai ngai khoi mek ti te oi abul kan tana kan zo tre pa zo chu ani pandal achung kan chi chuan about chu decoration vel in an khoi to dona ai chu kan zo ha to lo e lam tu vel zau to do nem hai chu alam tura zir ni mai alam vì thế vẫn làm phải chuyên, in rèn làm thế, có thể anh làm phải chuyên như vậy. Serchhip ta vui mấy hôm khăn xóm chứ thế, cái district rồi có mấy hôm cả. Chứ mà chỉ cần xóm mà. Tuần cần conference trên tura hiện, zong, anh em bảo zong, rồi kalau turun cần xóm châu. Leh, ya vào lom.